viewers fel tak tak te zoa reality sa kalo lo ma chu han mi thla ta la kumsang ni somnga ania Indiaram University lian zongzong Delhi atanga Bangalore thlengin an campus than khat chu Marchak state te phakata an nei vek to a Indiaram anu le pa sang tam takin an fa te chu IIT a emo IIM a emo kaltirami thla to lawa Aizawl University of Innovation Mizoram Tlangram chumin abo chuazel omna hmuna zok chuan kaltiran tum to zok ani Indiaram hun tina zirlai ramdang mi thlengin Mizoram ma chon degree nei tur ngotaron kal lowin ngaihtuah na thu le sangzok nei tumin anon kal ani Education fair te chu lunglei champhai le serchi pa te nei ania tin tu po in Indiaram a zirna tribal ti tongkam an hman apiangin Mizoram ming chu lamma sakber ani zia to bok mahse Engtin nge hei hi a then thei Engtin nge Indiaram state te ber pakhat chu mi makta doi chuang federal khomna ram zirna khopui alo ni thei chumi hretur chuan Mizoram hi India education capital a chhuak ta se ti Khawvel a chuan zonglu thole ang o zoimongin a intrana kumsang ni somni panga a Indiaram hundangin AI le na nei lo chungchang an soya anin helain Mizoram sarkar chuan nakin zelata na thilpui theitur thuk jok tak mai chu a hmuwa classroom a harsana lian tak om chu ani zirlai te chu bahar system in an kalna sa emema mak tha an uma exam a grade sang tak hmu an duwa mahse chu mizo a chon engkim an theng hil le in manchang kana tur thiama tak tak an nei lo ti chu an hmuwa an ngai poi mo ta hle mai le thalai te chon zina sang tak an nei mahse an thiam na ero a thuk lo thung si chu wagin kaldan thar a in chanta politician te atang ni lovin zirtir tu te le mizo thala ngaihtuah na thui tak nei te atang chuan pol te pakhat zirlai thar an ti de chu an ron ding chhuaka an campaign thuatan pastor chawin lekha kan zir tur ani lo danglam na thlen tur jokin kan zir tur ani ti chu atira chuan thil theilo ngaihtuah na thatak siang chau ania mahse reilo te a sikul de chu siam thatna te an hmangtana omje nei lawa bai hat chema in zirtir tu te nena classroom a in bek poton na thazok class te no thui tak tak zereng a in practical workshop nei tele notes vanreng a in until thiam na shit na te hmanga debate nei te project ti hau tele ataka experiment zele te chu anwar chhota zoka chu thil thar jok te teron om chho chu sarkar poina shia in amu mai hau lo le kumsani somni pasaria chuan Mizoram sarkar chuan program tumsang tak chu atlang zara zirna in thak danglam na tur dan thar chu school building ropui tak tak emo uniform man to tak tak nei tharna lam ani lawa no pangten zirna an kalpui dan kong ngaihtuah tharle na lam ani zok zirtir tu te chu sikola no pang zirtira homework pek emo te sirti va ringot ni to lowin kai soi tu le thiam na nget nei tura hril fia thiam mi zok tur te chuan anin zir thar le a zirlai te chu classa zona zot ngam turte an tuile thiam zong subject shel zawna nei tura puina tele an thiam thil te siam emo experiment ngam turte chon fui thar an nia ri soi ngam na tele an dil chu zol theina tura an thlok soi soi theina tura video entira class lak te chu an tran chho boka chu thil chon zoi zo in Mizoram a zirna culture thar aron ti thang liana shet bel chak na a in khat zirla no pangten an thiam no awanga shamni an hlo na bona education system thar nge mei chu ani kumnga chungi Mizoram classroom te chu alo danglam to hleya blackboard te chu community learning table an ti hmangte chon thak an ni a chumi a chon no pangten digital screen atang an zirlai te chu an ena sei ho na le idea sang sang an nei te insert ton na le chutiang thila tho ho theina turte experiment te chu an siam thina chu an thil zera chu an shet na ringot atang ni lowin ataka hmantlak ani thei dan tur da thleng chon thiam na ape ani khosang sanga zirlai te chu online classin anin zom khoma group project ate an thok ho thina tui thiang him nei dan turte ram nga hum hal chungchang le lo nei dan thar thazok angchi le khotlangin bona sang sang anei te an soi hawa kumno pangte an ni atang man le chhorta ngaihtuah na adiklama hmang thiam thei tura zirti ranni sarkarin practical intelligence test ti chu amang chana exam kal hmang hlui a thaka mark te chu bai hat nema jek hnem ti velama ai nhat to lo she thiam le man chu thiam tak tak na chuan ai nhat to jok ani
Naupang pakhatin mizo lo nei tu datan photosynthesis tangkai dan le poimozia cheng de ka shilfia entir thei chuan a paragraph by hata jek chok thei a in ma kan hmusang zo ka kumsang ni somthuma Mizoram Youth Development Council MYDC din ania sikul tina zirlai IO anneya chungmi te chu an sikul tin te ta na enkol na tha an ma mobile emo idea thar an nei te chu education board ta an thlen thei veka zirtir tu te po hlo thazok le den hun sang zok pek an nia engineer le doctor te nga ngai lut an ni chawa ara chhuah chu mi ril ru nei tha le thiam na nei tha berber te chuan zirtir tu hna chu an thok tan ta ani atira chon ara chhuah te chu ate tham hleya alang manglo ani mahse in thlak nang lam hlok na tak tak chu khopui ri ang meing thok le khata aron thleng ngai hau lawa zoite in classroom pakhat atanga adang zela chon aron thleng chhawani kumsang ni somthum pathuma Mizoram zirna kalmang thar chon asai kalma saber azo felta zirlai thar zirna thlak dang lam na policy hnuai seilian bes ma saber te chu chumi kuma chon ang graduate an ma ania dang lam na eng emo aom big tlat thule la thui tak tak bai ha satlia mak musang reng sang satlia mei an ni velo har sana ching fel thei thiamna nei an ni zona har sa tura an rin te an zota engtin nge fulai le min te hi kan ven theiang ti chu textbook le notes vela an zir mangin an chang ve ngot lowa ro asur tamjong te theina tur rain sensor lem te chu an ziaka siam chu ani thei dan tur te an nei thak boka 3D model mangin tlang oi deuh lai lem te chu an siama leimin dan thei dan tura poimo lai te chu an soya aven him na man thei da thlengin an chhop chuak le a tin plastic che man tangkai ani theina lai tur da thlengin an changa an rin to na chu soi per emo chumi khami atang chong ka graduate ti lama ani lowa an thiamna chen na jok chu ani tin reilo te nuwa chu an rin to na chu adar chho chanta kumsani somthum panga a Mizoram chon India ram pum huap zirna report a ma a hroi chho chana India ram zirna index kumtena ti chhothina chuan Mizoram chu she thiam na hmanga zirna a pakhat na le mimalin hmasawn na project an chhop chhuah tama pahni na ani ta der meile mak chungchang chau ani to lo thiam tak takin ara chho chungchang ani to jok Mizo zirlai te chon India IO in Science Expo ate robotics lam inti siak ate le sik le sa in thlak dang lam na chungchanga hmalak nga thar inti siak na ate an tel chana lunglei atanga mi thiam tim pakhat chuan sensor hmanga huana tui in pechuak thei atul danang zela ama in thlak dang lam thei AI power irrigation system ti chu an siam chuaka champhai atanga pol dang pakhat chuan maule thir che te mangin 3D printer man tlom tak an siam chuaka chu project chu all samna le creativity awangin social media po alar he kumsan hi somthum paruka Mizo design AI startup masaber zo life labs chu college zirlai pathumin andina thil tumber chu zirna shil fe thei AI tutor siama chong sang amang tu da chong ophoyang che a chong thei namje sang mil thei tur siam le a thona mi zongzoi an man thei tur ani chu AI software chu a that ema wangin Nagaland le Tripura a sikul te po in an mang chho ve ani digital classroom ne AI te chu Mizoram a zirtir tu te an thak lawa an mani ti tha puitu thataka an chuak zoka classroom tin in AI assistant tlombot Mizo tlongmoina atanga lak an ti chu an neya robot kalkola zirlai te viltu ani lawa zirtir tu ten zirlai tin te hmasawn dan an check thei na o hmanga activate thei system ol sam tak ani zirlai pakhatin mecha har satna anei chuan tlombot chuan a shem emo atimol phau ve lawa muangchang ina kalmang chu an mani milin asiam rema an she thiama tura chanpui na turin exercise emo visual aid emo te asiam sak thina heian zirlai tu ma hnu fol omlo na classroom boruak asiam ani AI hlauh in Mizoram chon apola asiama zirlai te ta na digital thian thatak zirna chu mi pakhat tan chau po anom taka chhuah tu atul dana in thlak danglam theile mark le exam vela boy velo mishing ten nom ti taka thiamna le ngaihtuah na sangjok an nei le theina tura puitu chu ani chu an hmasawn na ropui tak chu zangkha thil thuwa thleng ani haulo atir kum eng emoza chung chu sikul bansan zat re chu alangai renga sikul chen khat chu sum le internet nei velo na in ati boy boka mahse danglam na ron thleng ta chu mi te chon he zirna kalphung thara hi an ring ani khotlang in sikul hmasawn na le chomna program an bot sai chana
chuta chuan nu le pa te NGO te le kaushan te poin digital classroom te chu Mizoram huntina nei ani theinan suman tho khom churu chura thingram siam tu te pon dokan thasi le tlo tak te chu an donate boka smartphone hui te chu pe khoma tur mun an siama zirna man ruata siam that an nia anei pha do te hena pek chhole thin an ni thil tin mei chu ate ber po ni se apung chho zela hmasawn a siam bel zel boka heng thil sang sang te hian ra tha an chuan chu kumsang ni somthum pariata data tharber chuan aron phau chuak ta sikul bansan za chu 40% in atlaniama Mizorama lekha thiam tak tak za chu 99% atling to ani tin Mizoram in India rama zirlai te hlimna indexa asamber ni na anei boka siam thatna a omma an nei ngai lo thil an tong chho pop pop ani ber zirlai de chu mark le grade awang chewin an zir to lawa thiama chhortla hmasawn na kengtel an ram an khotang le an mani nun ngai siam tha thei tur chu an zir to ani India media te chuan he mar chak state te taka thil thleng hi an haider thei to lo news headline na te chuan Mizoram in India zirna asiam tha em ni state te in India edu boss liam berber te alu lan ti te chu alar ta hle meya Delhi Bangalore le Mumbai atanga IO te chuan aizola class te to turin anon luta an thil mu chuan abara khai chiang hle zirtir tu te le kumsom pani mi lek zirlai te chuan philosophy an soi ho lai te zirlai te ni zung manga kal thei drone an siam chhuah te le classroom te chu teacher in note adik te na mun ain thiam na manga in hnial na mun reno noi jok ani na te chu anron muwa zirtir tu te hna Engtin nge hetiang hian in nei thei tia an zo chuan tiang hian an changa chana rengo zirtir kan ban sana zo na zo tur dik tak an hria zonga turin kan zirtir ani ti in automation le artificial intelligence in athunun na sat zo zel na Khawvel hian Mizoram zirna kalmang chon thil danglam tak atia chu kholi la ti ve theilo thila in khat chu ani AI chon a zir chiang theya achik theya le a shil lok thei bok mahse a zuang to theilowa ale na thei hek lo emo nungchang tha asiam theilo bok chu wagi Mizoram chon a zirna kalmang thar chu thil pathum creativity compassion le critical thought ate chon a in khat ani zirlai de chon coding anjera mahse nungchang tha po anjir tel boka robotics anjera khotlang tana tangkai ta ka man dan po anjir tel zela tin Khawvel mundang in AI awanga na nei lo an boipui laim Mizoram thalai te chon tiang machine te nena in LI chon thopui theina a thopuya zirtir le kai shroi an ngei na la ya chu tek anga ti tur chon ma anlo la dei to ani kumsang hi somthum paria toblama chon thil chiang tak ron lang chu Mizoram in athil kalpui chu experiment satle ani to lawa zoi zoya in thak danglam na ropui tak thlen tu ani to classroom nom ne hlim om tak zang khai tak si le ngaihtuah na te kal thui thei system nge mei chu ara chho ani hmasawn na tura factory te mo in chhong sang thar lian tak tak siam belna ani lawa ngaihtuah na lama siam thatna chu mizo fa te chuan an nei ani tuna chon zirna chu Mizoram ma chon kalmang sathia ngot ani to lawa an mi zia betel ta to thil ani sekul de chu exam na mun ang chawa ngai ani to lawa khotlang thanlen na mun lai pui an lo ni ta khotin in zirna in pui an neya chu mau le ni zung tha mang karen pe thei te ya sak ania chuta chon class te workshop te le van tlang in khom te nei thin ni in nu le pa te point heng huna te hian an tel ve a digital lama thiam le fin na te ril ru hrisel na te le malam hun zela fa te en kol dan tur thleng de chuan an zir thin ani nu le pa te chuan an fa te mak mu san ti lama in elvel chu an ban sana an them thiam na lam chu an lawm na ani to zok report card te chuan an poimo na an hlau tel tel ani chu report card aya sikul te chuan zirna hmasawn na bu ti an hmang tana chuta chuan zirlai te chu an them thiam na ate thohom na tha an neiyam ti te le thil thar ngai to chu an thiamem ti le harsana chinfel dan an thiam na ate chuan mark pek an ni to zoka chung ko in mu khom na apo nu le pa te chuan an fa te exam reng vel ti vel soi aim am project emo thil siam chu emo chu chhondakin an soi thin ani to ani khode chuan hre na kut pui an bot saya chuta chuan zirlai ten an thil siam chu le an zirchhuah te chu an pho langa heng ku ta te hian khotlang pumpui chu an pung khoma thalai ril ru chak tak tak ten science project te documentary le namjia pholana lam thil an siama an entir lai te chu an clear thin ani lo nei tu te dor nei te le upa te point an tel puya
an hriat na hlu tak tak te chu zirlai te hne na an hlan chhawng thina chu zirlai ten project thatak a tak tak a hman tlaka an chantir le thina ni zirlai pakhat chuan api in eitur rei tak da that dan a zirtir thina tangin ni zung hmanga eitur ti rawa da that theina olsam le man tlawm tak a siam chhuaka pol dang pakhat chuan mau le chiu vut hmanga ruatui ti thianghlim theina tur an siama chu khotam takin an hmang zui ta reng boka thalai hroi du da chuan zirna startup te chu din tanin chuan hnam hriat na le fin na hlui le science chu akal kop tira chu atang chuan mizo hnamzia pi le pu te hun lai an lo man thin fin na tam tak chu tha le changtung zokin an siam chuaka hei mizo hnamzia po a choi san pha na sa hle startup chen khat chuan mizo thon thu te chu digital hmanga von thatna lam an kalpuya a then ero chuan kan ram leilunga man ro sang sang te hmanga in sakdan thazok an ngaihtuah thung boka heng hmalak na te hi atira chuan te mahse social media le ka hmang nge ya ti la le the darin aw mei ba ka sarkarin thalai thil thar siam chhuati hmasawn na program atanga sum apek chhuah mangin a hlotlin na chu hmu thein om chho zel ani zirlai ten mau mangin drone thazok an siam te lo nei tu te man theitur sensor AI hmanga siam te le mizo tong mang mei hlo om hum hal theina tur app an siam te thleng chuan an nei veka high school no pangte chu mizo tong le sap tugin coding le AI an zira college zirlai te chuan kan ram mi thiam sa te ne na tang dunin eco technology le boro ti chhelo tur kholte siam chhuah bel na tur project an nei bel zel boka chung kut pui hlimom tak tak te a chuan tech pholan na atel vek to a chuta chuan innovator no pang tak tak ten an thil siam thar berber da chu chuang dakin an pholang thina ni a then chu man tlak tak tak an oma man tlak le ne thei tur te le om ze nei no te po akat ve nuk bok Khawvel in angai ven chho chanta BBC Reuters le UNESCO chuan mizo model zir turin chanchin bumi anon lu tira Khawvel ma phau chu ani nan documentary te anon siam chu ti chu ania chutami da thil hmulang sar tak pakhat chu classroom an no pangte nom la hlim taka an nuiri ning emo pelo mel po ho lawa thiambel zel chakna nei le an ngaihtuah na le veizong te huai taka an soi chhuah pop ngam na chu ani kan tun huna teacher ten zona an zoa class pumpui ngoi thap ris ngam lo thiam lo anga lan hlo na ti vel an nei ve to lo ni chu ram dang mi te chon ai zol an ron tlowa he tlang ram state te takhian engtin nge ram lian zo te poina an na boi puya an nei hlei thei lo in tluk tlana thiama tak tak le hlim taka zirna an nei dan te chu hre chen an ron tum mani an thil hmu chhuah chu adang lam hleya zirna kalphunga in thunun na tha te nunphung tha le zelen na nuam tak chu a pathuma kalpui rual vek thei mizo vanta nun moi tak chu an ron hmu ani Mizoram chuan zirna in result tha hmu turin thiam na le ngaihtuah na dang dai takte ra be ama mo lo zia chu he Khawvel a hian a pholang chiang hle ani lekha zir tharo I pass lawange chumi khami khati angai lo chuti lampang ngaihtuah su ti velin nu le pa te chuan an fa te an hau to ngai lo ti na ni chu kumsang ni somni pahnia Indian New Education Commission in Zirna ra chu a en non le na a Mizoram chu index tin do thoa ma hroya le khathiam na innovation zirtir tu lung ona le zirla te rel ru sel na a te chuan he hian India rampum abara khai chiang hle ani Kerala le Delhi zirna konga ma shroi tu anga ngai ni thin state te chu India marsak state te ve tak ain rel bol na lama po har sat na nei thin hnunga chuan anom da thut mai ni report lo chho thara peng chon chu thil chu thu dik ani je a phau chiang tel tela Mizoram zirlai te chon exam an pass atlia velowa innovation lama te research te le rilru lama fin na a te state danga mi te ain an chungnung hleya rampum huap chanchin bulian te chuan hetiang hian headline an mangtana zofa the thil mak engtin nge tlaurama state te pakhatin India zirna asiam that ti te chu Delhi sarkar chu Mizoram zirna kalmang chu state danga man ani ve theina turin inremna aziaka anni chuan aizol framework for future education tin an voa he kalmang hian thil pathum akengtela zirtir tu da choisan na te digital lama inkluk tlana le rilru hresena lama zirna te chu anni khothlang ram te kalmang Engtin meilovin Mizoram kalphung le nunphung nge mei chu an mangzoka inza ton na te inkluk tlana te le hre zaw bel zel du na kalmang nge mei chu Reilo te hnuwa Assam, Meghalaya le Maharashtra ate po chu hmalak na chu enchin tran an neia chung zong zong chon aizol zirna kalmang chu an zui vek ani
an tumber po zirlai te fin emo thiam zol tir ni rengot to lovin mishing taka an thiam na an man thei zok nan te ani reilo te Mizorama zirtir tu training center te chu India ram hun tina zirtir tu te chuan an khata Mizoram zirna kalmang chu an state a man dan zir turin an local khom ani Aizawl University chu National Center for Transformative Learning tia ti len ania chuta chon zirtir tu ron thlo te chu thatam tak an cham thina class ha te an tel ve a zirla de project te an enpuya shena kutpuya te po an tel thin boka heng center atanga graduate te chu an state a hoin Mizo Inspire School ti te chu an din chana Pune Guwahati le Lucknow Khopuya School te chuan poster a heti hian an ziaka inspired by Aizawl model ti te chu Aizawl chu tlangram Oxford ti a hriat halonita Zirna lam tuipuya zin an lo punga Japan Finland le South Korea atanga zirlai le mithiam te chuan he state in technology le lainat na te akal kop thiam tir dan te chu ron zir chen an tum mani an hria lo thil chu Mizo nun zemoi tak manata to kan lo nei to thil a hi thiam le hmasawn na lama senglu in na omna a hmasawn a in a parvula chu chon zirna konga po hmasawn na tam tak aron thlenani ti hi India rama University lian berber te po in Mizo zirna inten le na tang dunin education psychology AI learning system le rural innovation ate hmalak tun na an nei tran boka Aizawl chu thalai ril ru thatak tak te le Khawvel zirna lama mithiam te chuan an khata zirna lam in Hmunpui te seminar lian tak tak nei na hmuna achang chhoani kumsang ni somli panga a chuan Mizoram chu India education thon thuwa tel satli ani to lawa ahmasoi tu anita tin avoi khatna tan India ram Hmunpui pon chuang dakin an soya Mizoram an zirna omzia tak tak min hmu tirani ti in kumsang ni somli paruka chuan India marcha kil khata thil thleng mek chu Khawvelin anga event ani to a ama a state te tlangram le sum le pailama harsat na nei thin kha tuna chu mihrin na ngai pei motel zirna Engtin tlak siam tu ti in ramdang chanchin buwa te alang ta fau mei Singapore Finland le Canada atanga university lian tak tak te chuan Mizoram zirna intene na zirna lama thodun na thuthlung te chu anon zek vele ta zela kumsang ni somli pasaria United Nations Education Summit a chuan Mizoram chu localized innovation in global learning chungchang zirchen na poimo ber pakhata an hmang hiala ramsom sari chong io te chuan the Aizawl framework education for empathy and excellence ti tu pui hmanga presentation te an ena video a chuni jung chakna hmanga kalpui thingtlang classroom te zirlai ten thir hlui atanga robotics ban an siam te le upaten science zirna rola Mizo nun phung moi tak an zirtir tel na te chu an en ani kumsang ni somli pariata Mizoramin UNESCO Global Learning Excellence Award adonga chu chon Finland Japan le South Korea te ang boka zirna thar siam chole ti changtun na konga hmasoi tu da jinga atel tirani ti chole Mizoram chu ramdanga an campus pasaberatan Bangkok a campus a honga suda trangchon Southeast Asia rama zirtir tu te chu Aizawl zirna kalmang zirtir chhoh anni hunna liam zel huin Africa continent lama po he framework hi man chhoh ve zelin a oma achan chu ram re theile te tak atanga lo chok ani na a hausa kher ngai lowa man olsam tak ani wangani heti taka Khawvelin anga event lai po hian Mizoram chu anun phung avong tlata classroom te chu zirtir tu te lo lu ruala good morning good afternoon sir miss tia chanchin alani renga zirtir tu ten Khawvel huap thil hril fianan an mani khotla nun te an la hmang renga zirlai te po in science fair an nei zoa a hlotlin na lomnan namhla te sa in Mizo an ni na chu lamchi ain an choi san tel tel boka English thiama poimo ti an hriat rolin Mizo tong ngeya thiam na a bel chu an number 1 ania abul lo chan tu Mizo tong ven him na apps an siam te khan thangthar lo lo omzel tur da tan Mizo tong ate thiam zol emema AI te chu Mizo tong mang le thiam tura an lo zirtir ma na te chuan ra tha a chhuah mol mol ani zofa te chuan zirna chu sum don na thil hral chhonet theia an ngai ve lowa inpek chon tlak thil be thu tak angin an hmuzok ani kumsang ni somnga chuan Aizawl tlangram Oxford ti ani satlia to lo Khawvel zirna inpui pakhat ti a hriat alo nita ani nga thatu te kan ngai dan de comments lama soi le ang o ka channel la sap lo khan lo sap keu ila ka video hi milo like le share sak le chau bok donia Mizoram in zirna hmanga mahse na hian India ram Hmunpui po ang hong chuak veka
state te India marchak khil khora omchin suang to anakha tuna chon India ram pum zirna kalmang siang dang lam tu alo nita India sarkar chon Mizo education blueprint atlang zara chuta chon Mizoram zirna kalmang poimo tak tak te chu da kho man ni ara chhuah chu hei hian hnatam tak zawk asiam chhuaka Mizo zirtir tu de tan chau nilovin India ram pum hop zirtir tu de tan po ani India ram sum le pai din Hmunpui hmasawn pha na sa hlea education export industry lama India online university te edtech platform te le virtual classroom te chu ramsum la lu na saber panga jinga atel to a ram dangjir lai sang tam takin Mizoram kai shroi online university a te chuan anin jiak luta ram dang sum tam tak anon lupui chur chur ani Google Samsung le Infosys ang chi company lian tak tak te chuan aizole lungleya education research center andina India rama engineer te zirtir tu te le developer te chu thoktua anroya hei hian hnathar sang le thatak tak aron siambel le zel boka tin avoi khatna tan India rama tanga mithiam tak tak ramdanga pem chuak ta te po anlo kir tranta he hmasawn na tuifon thara hian telve andua zirna in thil thar adin na le chutiang thil thar ten be seina ati sanbel zel rama ngei chuan telve andu ani suang tu na te tak chau ani to lawa Mizoram chuan zirna a in thar tho na mei a chemala chu chu India ram pum chu akang kaya Khawvel mi pui fing berber thalai tam tak them thiam le atul dan angjela in siam rem thiama chuan a chhu ani a tak taka ting hin a thleng kher do na tina ani lawa oi omlo e mei ti pol po ilo om le mei thei ngaihtuah na te kal thui tur ron bo sai kani ti eno shedonia kumsang ni somnga chuan Khawvel in thil a hret thiam tak chu thil ti theih na chu sipai rual emo khola tangte a nilovin ngaihtuah na atangin alo chuak zo kani ti chu Mizoram chu a fiana thaber ani state tele re thei takin aram mi puiteril rongai to la thanna tur lama thapui a chuana in India ram pum pui a siam dang lam na hi entila thatak ani zo fa de cho robotics lam anjir rolin nam chanchin anjir tela quantum physics anjir role thon thu anjir tel boka aya upaza na le mizo namje sang sang de chu a hmasawn ai an choi sanga achan chu thiam le fin na nei tak tak mi chuan mi an husit ve mei mei ngai lowa aya upa te hluna an hu thiama nam hum him poimo je an senge ngei thin bok fin na chu mak mu san an degree nei chungchang chau ani lo ti an zirchhuah chiang hle a nun siam thanna ani zok zia po chen lekin an hmu ani mizo tong chu India rama tong man tamber jinga an chhop chuak boka sa pa op hoya nonal tak taka English man vel ai chuan chiang fek foka mizo tong ngeya midang te thiam na zirtir theih na chu thala te ngai sana a chuak bok ani India in har sana lian nei ho na in dei lo na te ra theih na le in chen sana sang sang om te chu zoi zoi na thai bo chho chana mizo zirna system amhan phe na mizo nun zemoi tak anda tel ra chhuah zel ani thalai pakha chu aizol tlang chi pa adinga ni chuak chu a thlir wangwanga heti hian asoya amain kan ramral mon na awangin min hria tuna chuan kan ril rufin na awangin Khawvel hret kan nita tin thil ti theina le hlok na na Khawvela hian Mizoram chuan thil chak zawk tak mei a thlanga chu fin na tak tak nei na chu ani tin chu thil chu ani India chakna ba lo ni ta bok chu ngaihtuah na dekal thuya tan no pangtel anjir lai bai hat luk tluka omjia shemu mal lawa anjia chhole top na aya anjir lai ten enge anni enge anjir tir Engtin nge man changkai anni theyang nakin hunatan Engtin nge kan changkai pui zelang ra chhot hazo kan nei theina turin enge ti bel nga yang ti lam hoi zo nga thema tak tak an nei na Khawvel hi kan tun huna ngei po hian zofa ti hen mang thei tak tak ta ila hmasawn na ropui tak chu kan tong chove mol mol mei lo mo sarkar na nei tuma in elloi loi te MCS model tivel nei nga ain India ram economy le education so hing thei kop thiam le hmasawn na nei tu ram nitazo kila ngai ven zale ngai sanron kan ni hma zo angem sap tong lam dik le dik lo ti vela in ti sek ain kan mizo tong ngei mei hian AI te hi thil hanzo emo bek thei tur te hian kan ram hian hmalata se zirna ma kan chon zol viewin in ring vem kan rama sarkar na exam ngei te po mizo tonga zo na siam an ni lo na hian thiama tak tak nei turin mizo tong hi a thu tok lo kan ti em ni nge English kan ngei san wang zo ngei to tur atama soi tur po atam ram hang na hi thangthar le zel ten an nga theina tur hian hmalak hi apoimo vewani comments lamba in mukhom leang o he hi zo a relatives ani suang to na le ngai to na mak tak tak te kan en hawa
chung ang Khawvel kan zuang lo thin na hmun ngei mai chu ka channel lang hi I tui zawk ani chuan milo subscribe sakla milo support zel turin ka sawma che video danga kanin hole hmasawn thema tak tak nei turin enge kan ram ma bober chu ni ta ang ti ilong e to vele theu donia kalome